zan tihbaiawm orlai tih taka ruahmal chu a tla phuar renga zan boruak pawh chu a ti vawt ruih mai a zan chu a thim em a thli a thu vuk reng mai bawk nen kawl chu a di zor renga a khat tawkin a ri leh rum thin bawk a kawl phe eng zuai karah chuan chhum leivak tawlh dul te van lama chhum dum invial tup mai te chu a lang leh zuai thin bawk a khawm dan chu thli tleh vak tur inmung ang mai hian a inmung mek niin a hriat a a ngaih that thlak lo hle ani thimhlim te mah ni se kanom sam lo em awang chuan then awm lawka khawhar inah pawh kal peih lovin ka khumah chuan ka in tholh fel leh at tawh mai a mu chung chuan then awm a khawhar khuang ri bek chu ka ngei thla ve renga engwanga in awk hlum duh hial ngemaw ani chule tiin khawhar kan neihna chan chu ka ngaih tuah neuh a nula fel leh pangai tak ni khan ka lo hra thin si a an soidan chuan a bial paina thena a ril runa chu a in awk hlum tamai ani an ti mai si a leina tom hle in ka hria a mangai na pawh hi kan lo in lak na thleh hle thin ni awm ani tih te chu ka ngaih tuah mai bawk a hil ani che kang chu ka han har chuan zan chu a lo reh thiap tawh a khawhar khuang ri pawh hriat tur a awm tawh lo a ruahmal chu a tla deuh phuar renga kawl phe de zor kara a ri kal leh ruih thin te leh thli thawri vuk mai thin te lo chu thawm hriat tur a wang tawh hle ani ka mutna atang chuan ka tho chuak a ka chhung te pawh chu an lo mu reh thiap tawh a light an lo off vek tawh awang chuan a thim hle mai a ka phone chu hmet engin bathroom lam chu ka pan phei ta a chhung te mu hil thawri suk leh banga sana in khai chek ri tlek lo chu chhung lama pawh thawm hriat tur a wang tawh hle bawk ani electric chu on tumin switch chu ka han hmet ri kar na a eng thei ta hauh lo mai a current awm leh tawh lo ani dawn hi tiin bathroom lam chu pan uk tawh mai ila pawn a chhuah chu ka chak deuh tlat aniang chu kawngkhar pui lam chu ka pan leh ta zawk a pawn boruak chu a lo vat vin tuk mai a thim em mai bawk a kawl phe zuai reng chuan mi ta ti vai mum a min molh tu a awm nge ni ang vawt hle mah se ngah nei din chuan varanda chuan ka ding deuh vung a hrechuak ta thut ni awm takin luh tumin ka in her deuh vut hmana chuti lai taka kawl phe engah chuan kan garage lamah chuan mi tu emaw hmuthan hian ka in hret tlat peka ka phone eng chuan ka han chhun ngiala a en thui lo bawk nen inchhung a lutin torchlight chu ka la chhuak a garage vel chu ka en kual deuh pup a mahse tungah hmuh tur an awm der si lo a kamit vai vel mai ani chu ka ring leh ta zawk a se thil lo thleng mai tur awm hian ka hre deuh tlat mai peka enge ka bei sei tlat pawh ka hra chuang si lo ka light chu ka hmet thim a ngawi reng chuan varanda ah bawk chuan ka ding leh ta a rei pawh ka din hma chuan garage lamah bawk chuan thil engemaw ri deuh hruk hi ka hreta a light chuan ka chhun thuai a tungei nih khatah khan engei tih ran chuak thuai rawh khatah khan awm kan phal lo ka ti lung a mahse chhana reng ka dawng lo ani garage lam chu fim khur tak chuan ka pan phei ta tham a ka bei sei angin engmah ka hmu lo a mihring lo awm chu ni se muh mai chi rual ani awm lo ve ka awm chu a nuam lo tan ta viau mai leh ngala ruahmal tla phuar reng chu a tam zel awang chuan luh leh mai ka tum hmana mahse ni china thawm ri ka hriat chiah mai bawk kha ka hre leh ta thut mai a ka phu zawk nge ani chu thawm chu car chhung ni tlat in ka hria a torchlight chuan ka chhun ngal vat a ka thil hmuh chu ka rin leh bei sei lo lutuk ani tlat mai nimin lawka kan phum tak kan veng nula ngei mai chuan maidang bem leh mit khur tlakuam tawh chungin driver seat a thu hian min lo en ve reng mai a lo ni a chutah zet chuan ka tre thawt a rei pawh en ngam loin inchhung lamah ka tlan luh san ta ngala ka thil hmuh chuan mi rap hle a kawngkhar chu kalh sokin
ka khuma mu in chelo chang loin kain lukhup ta thlata ka thil hmu chu ka hlau tak set ani tun thleng hian ka ngai tu chua piangin ka hmul thi dingin kalamur sung sung the ani ka tiril chu a khur der dera reife kain khu hnu chuan ngam le ngam lo chuan kain hong ta dek deka engma ka hmu thei chuang lo in ti pachangin ka phone chu ka hmet eng le hrama ka mutna sir loka chuan then omnula chuan ruizen or hnuang chuan minlo en le reng to mai alo ni a thei lovin ka tre ta chiam maya ka thoma chuan ka chung te po an lo har ta hloma kar lawa kho po chu avar zui ve ta bokane a hun lai kha chuan mu mang ti bakin ka sei du ngai lawa he nula hi a thi hnuwa hian soi neu neu atam hle a apa ngei point a mu thin nin an soi ani